o khwanu lalpian chamlo thleng tura hian lim thomri engtin nge kan chhuah theng le a then manga ifamta te nga in kan kuranga chan lim taka omkhom chin te ka mu turanum to lawanga a then kar hladi nga in lunglengin kan kiu pokang biakin dar chu ti rik ni ma se a chunga luta a pian chamhla sa a lom sak tureng anom lawang chung ko kima manghau chin te kha mual shan le tlang shan na chang thin na room chung le lungai mel pu chungin chibai anin bung tonin kumlui chu thin lungdam zan lawin an thla liamanga zanla in khoma kum thar lo thleng mai tur fakhla sa a urlok chin te kha tuna chuan a sha tureng om to don si lo thin lai na room chungin kum thar du om tak kan thleng anga kan ma huna tu man engeron thleng don kan hre si lo khwanut mal som na ilmin hwal se kum thar du om tak hi mitin tan kum tha mal som na thlen tu ni te reng se kavan ti